Welcome to PC Shah's channel. Ka thian palawm sang zuala kha tha lo ni reng em? Ziaktu kawp chawng thu. Engati nge tel lova in lo kir? Inchhung kan lut chiah chu beiseina mitmeng nena mittui tla pura min lo thlirtu Muani chuan ka kawr nghawngah chuan a ṭham bawrh bawrh a. Engtin nge awm ang? Ngati nge in lo hruai haw loh? A ṭhianpa i ni lo em ni? A rilṭham tur zia i ngaihtuah ve lo mi? Lungchhe van kaiin a ṭhap hawm hawm a. A nun chhungril zawng zawng thlengin a rum tlawk tlawk tih hriat. Thenawm hnai vai lo awm ve dang ten an lo hnem vat a, chu aia hmuh hrehawm chu beidawn hmel zeta ka nutluangi leh ka pasiama ten min lo thlir tlawk tlawk lai chu ni. Ni e, an fapa, an fapa mal, manganna leh harsatna an tawh chang pawh an innghahna, an thlamuanna, Lawmsang Zuala chu Mizo dana ni sarih ngawt zawn a nih hnuah a thian tha zual ten kan zawn ve leh ngial pawhin kan hmu zo ta lo kha nia. Hrisel lohna hritlang panglum satli eih pawh nei lo. Chutia chin hriat loh a bo ta hmak mai ka thianpa Lawmsangzuala chanchin chuan ngaihven a hlawh a. Veng chhung mai bakah Aizawl khawpui hrang hrang social media nen lam lainata a chanchin ngaihvenin mipui titi luah hneh hle mai. Engtin nge in intawn dan ni reng reng a? tia Muani nen an intawn dan ka zawh chuan WhatsApp group ah kan awm ho a, tukhat chu ka zing mutui lai hi WhatsApp call in tu emawni hian min rawn call sek mai a, ka pick a a ngawi vung vung zel mai si a, ka phone ka silent hmak a, mutthilh leh mai ka tum lahin ka muhil thei tawh si lo. Thinrim burin ka tho chhuak a, a hnua ka phone ka en leh chuan WhatsApp emoji zawng zawng hi min lo thawn teuh mai a, Ka lungawi lo chuan ka va call tawp mai a, chutah chuan ania aw nalh ka ti em em muani aw ka hriat vawi khatna chu. Lungawi lo deuha ka va vin hlak hlak chuan amah chu nui a za ta em em a, a u fapaina phone a lo khawih vang a ni tih te sawiin thupha rawn chawi luam a, a nuih lah chu za telh telh leh nghal. A nui ri leh aw mawlh kha nalh ka ti a, ka ngaithla kham thei lo. Ka thinrim pawh chu reh hmak a, mahse thinrim tawh lo anga lan chu ka duh chuan lo vang chuan fimkhur tawng che u tiin ka phone chu ka dah tau hmak a. Mak deuh mai chu a aw ri leh nui ri mawlh khan kha mitu kha min hneh ngawih ngawih asin. Rei vak lo a mah bawk chuan WhatsApp ah rawn call leh a, ka lawm ru viau nain mak ka ti ang reng. Enge? ka ti vin hluk hluk a. A ni, vaipa kha chakai lem ka thawn leh dawn, tia naupang tawng fiah lo zet tawng ri leh Awi! tih pa hmeichhe tlan thawm ka hre nghal a, phone chun off hmak. A u fanu chuan vaipa emaw mi tiin intihhlim nan WhatsApp emoji a chakai lem min thawn chu nuam a lo ti viau a ni awm a. Khat atang khan inbe chhoin kan inngaina tan a, tun dinhmun hial hi kan thleng ta reng a ni. Chakai lem ka dawn atang khan chakai ka ngainat pha asin, tiin nui ver ver pahin min chhang a. Muani tawng chu hlim hle tih hriat a, chutiangin Muani pawhin a duhin a hmangaih tih hriat a ni lah tak a, veng chhung mipui tam zawkin nupa awm an tih hial khan ni ve ni. Mahse hriat thiam loh ka la nei cheu. Chuti chuan in inkawp nghet ve tho maw? Ka la ti hu tho a. Kan inneih tawh ber a hnu a ai nghet engei la beisei le? A ti nui var var a. Mi thenkhat te anga mi rilru tih nat nan ringawt te social media te hmang lo a hman dan ka thiam tawh vang te aniang social media hmang tangkai pawl chu ka ni ve tho lo mi? A ti zui deuh kher a. Inhauh, inhmuh thiam loh te in nei ve em? Tia ka zawh chuan nei ve loh ten a ngawi vang vang a. Mahse kan lungawi lovin midangah hlimna lungawina zawn kan tum lo va, keimahniin kan inching fel zel mai a, tia intithei hmel taka min chhangtu chu ni ka thianpa Lawmsangzuala chu. Kar khat pawh Muani nen an la inneih hma hauhin a boral a, a boral dan lah engmah hriat zui a ni hek lo. Vawiin chu min lo kalpui mai la, ka peih lo riau a nia, tia huan thlai eng i lo la tura kan inah meuh mi rawn sawm lai khan ka zan mu tha lo nen ka ni deuh bur mai a, ka lo hnar ta kha nia. A kal dawna rawn leh hawi leh hram leh a rawn nuih deuh sei te khan ka ngaih a ti tha lo phal lo va, nupui nei thar hlim i nih kha, ri at at ta che. Tia phur lo hmel zeta ka fiam te kha kumkhua ka inthiam tawh lohna tur thlen tu ni tih reng ka hre si lo. Zan thlengah lo la haw lo avangin chhungkhat laina leh thian tha zual ten kan zawng hmasa a. Beiseina nena theihtawp kan chhuah chung pawhin tunah chuan kar khat laia chin hriat miah lovin a reh hmak ta. A khai, duh tawk tawh mai teh u. Bawiha chu thlamuang takin a chawl tawh ania nge? Ka pa Siama chuan a ti dap dap a. Ni e, mi nawlpui zawn hun, Mizo dana ni sarih mai bakah ni sarih dang chhun zan chawl lovin kan zawng a, kan hmu zo ngang lo chu nia. Bei a dawng a, lung a chhia a, a ngaihna hriat a har. Taksa lo chau ve deuh nen ka lo mu thlu bawrh bawrh a. Thianpa, min pui teh. Thisen kai hnuanga thei leh thei lova min pan tawk tawk tu ka thianpa chu ka en reng a, amah pui turin ka che thei lova ka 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 ang thei hek lo. Anania, tiin a indawm ngawih ngawih a, kan inkarah chuan chhum chhah tak a zing chuk a, ka bul vel chu rawn ri deuh rup rup a, ka hmai chu rawn ri siah mai a, ka harh chiang kher mai. Ka bulah chuan vengchhak nula Lalthiangi zurui chu lo ding rum ul mai a, ka hmaia benna kut chu en vang vang a, ka thin a rim kher mai. Thawh hluaia kut thlak ve mai ka duh lai chuan min benna kut phah chu rawn ti lang a, Thosi lakah ka chhan him che nih hi, thinrim reng reng suh, tiin a kal nul nul reuh a, ka thin a rim rualin ka nuih za letling phian mai. Lalthiang hi mi van duai ve tak mai a ni a, tunah hian nu hrawn hrawnin a nu tak tak a pa chauh lo chuan a hre lo a ni. Tleirawl lai ata tawh a nu hrawn leh nufa bik ten an chhawn chhaih dan a dik tawk lo avanga mi pangai pha zan lo a ni a. Zu in nasa si a, chu chuan a nun a ti chhe zual a, a chhungte leh khawtlang tih khaw loh ka ti lo thei lo. A thawhhlim atanga zu in tur an ngai a, a harhfim an hmuhin, I heu, i va harhfim ve, tih chu fiam nan an hmang a. Pangai taka rui lo hai lo a hringnun hmang ve thei kha rui reng tur an ngai a, tun dinhmun hi thleng ta a ni. Thian Palawm Sangzuala Boni pawh khan Pu Rama huana hnathawk a riak Burma tlangval hoin min fawn tum a lo ti ve ni awm e. Mahse tumah na thusawi chu thutak khukin an khukpui lo. Muani mawlh a lainat awm. Rei tak an inzui a, chhungkua eng emaw harsatna te pal chhuak dunin an duhthusam ber inneihna hial an puitlin tawh a. Rei pawn hlim lai hun an la chen ve hmain a pasal a hmangaih chu a chin hriat lohin a reh hmuk tawh mai si. Bawih i ril a ṭam tawh em? A ṭap a insum thei lo. Zanah te khan i hlau ṭhin em? Ramhnuai hlauh ṭhin em kha lo haw tawh rawh bawih. Chhuat a chum dat dat a. Ka chawhmeh siam hi vawikhat tal lo ei leh rawh, vawikhat chiah, maw vawikhat chiah, tiin bel pakhata pasal tana chawhmeh siam chu kuah vawng vawng a. Ṭhian ṭha te leh ṭhenawm khawveng ten hnem tum ngial mah se, vawi lehkhat a bo thei lo thinlung kehsawm a tuar mek a ni. Min hruai haw sak rawh u, lo hruai haw rawh u, a ril a ṭam tawh dawn em mai. A ṭap rawih rawih a, tumah ven thawn a nei lo. A hmangaih a pasal koh haw mawlh mai loh chu a rilrua engmah leng lo. Zanah khumah mu duh lova kawngkhar bulah thuin, Ka pasal a lo haw dawn, a lo haw lai ka lo hmuh loh chuan a ti tau ṭhin, tiin kawngkhar bulah chuan a riak mai ṭhin. Chaw ei ngai hek lo va, ka pasal ka eisan dawn lo, a ti bur bawk. A taksa te chu chhe tawh em em a, chhungkhat laina hnai tan chuan manganna tham a tling tawh hial awm e. Laiking mai mai pawh man ngam lo khan engtin nge heti chen min awm bosan theih, phakar pa, ruah do i phal lo a, nang chuan i do char char a, a vawt i ti lo em ni? A vawt i ti ve tho tiraw? I ti tiraw? Ruah do i phal loh kha, nang pawn do bik suh Lawmsang zual. Thla meuh a ral hnu pawh chuan a thian tha zual te chuan kan la zawng ru fan a, kan thianpa kan kawm ngei em em kha bo hlen turah kan dah phal lo a ni. Ka thianpa Lawmsangzuala ruang zawnga kan phih buai lai hian thil tam tak ka zir chhuak a. Thahnem ngaia nula tlangvala ruang zawnga Mizo taka kan chhuah sap sap lai khan mutmawh hnar maw lo nei ve lem lo. A chanchin social media post darh hmanhmawh em em si tha lai ka la hmu nual a. Chhun khaw enga vawi khat pawh tlawmngaihna lantir thei lo khan mut hmunah zan rei tak tak thlengin ka thianpa chanchin chu social media an post peih a. Social media atangin thahnem an ngai a, social media atanga rorel an tum a, mi nun eng ang chiahin nge nghawng ang tih ngaihtuah lek lova ka thianpa chungchang comments an pek te chuan min tina ve hle thin. Pu Thanga ramriak a rawn haw a, tum dang ang lo takin pa harh vang pa tawng duh tak ni thin kha a rawn zuai haw riau mai. Chite kam mai, veng chhung atanga hla lo te mah ni se, an leipui neihna leh lawmsang zuala thihna hian inzawmna nei a ni thei mai ang em? Thimhlim chauh a ni a, kan thlam thlang lui kawr hrut thla patlingna tuar au khawk ram ram chuan min ti phu chiang kher mai. Pathang min tanpui rawh tih lehna tuar rum ngawih ngawih ri kha Lawmsang zuala aw ngei tih ka ring mai a, ka thauah min man a. Thil awm dan a tha dawn lo ve tiin in lam panin hmanhmawh takin ka rawn tlan haw ta a ni. Ka rawn haw kawng atang pawhin lui kawr lam thawm chu ka la hre reng a, Hnatua rum ri ni tawh lovin min nuih sawh tih hriat taka nui khawk ri ni. Pathang, ka chunga kut thlaktute i ngaithla lovang maw? Tih aw chuan min zui reng a. Thlanmual ka rawn pel a tlangval pahnih zuiin ka rawn hmuh bak ka rawn haw dan mumal ka hre tawh lo. Tia Pathanga thusawi chu thenawm hnai vaia darh vat a. Ka pasiama pawhin min ko pheiin Pathanga thil sawi chu min hrilh chhawng ve leh a, Muani phei chu kan hrilh ngam lo hial a ni. Pathanga thusawi hi awih loh ngawt chi pawh a ni lova, kum upa pui tawh a ni a, a sam a tla kawlh vek a, thla tam fe chu thih ngam hialin a dam loh pha a ni awm e. Chhim lam atanga Aizawla bungraw rawn phur luttu truck driver pahnih te chuan khaw chhung luh hma tiin World Bank Road kawng sirah no hnih khat lem zuai tumin an chawl khawmuang a ni awm e. A tira tawng tur hre lo pahnih te khan tawng an lo inchuh tawh a. Chutia mahni tlei tlei an tlei lai chuan an motor nghing lawih leh motor body ri bawp chuan a ti phu chiang dun kher mai. Driver chu zuang chhuak vatin thil thlen dan a va thli thlai a, motor bul hnai velah chuan hnuhma pakhat mah a hmu lo. Motor a luh leh tum lai tak chuan kopang chhak lam atang chuan lei thilin a rawn theh tuar mai a, a rawn theh tu lah chu ring takin a che vak zui. Driver chuan motor ti nungin chak takin a tlanpui ta nghal a ni. Veng chhunga in lo awm hmasa berah zah pawh dawn lovin an tlu lut tawp a ni awm e. Ka pasiama chuan min ko pheiin khun khan takin tunlai kan veng boruak chu min sawipui a tih vak ngaihna a awm si lo. A ruang tal hmu thei ila heti vaka thla rawn inlar hi zia awm mai angem kan ti a. Thian tha zual ten Buthanga thawm hriatna kawr ruam thla zawng zawng ni thum lai kan hrut kual leh hnu pawhin kan thianpa Lawmsang Zuala chu kan hmu thei chuang lo a ni. Awi ka duh thei lo, ka nutluangi chu ṭe that a. Muani chu mak ti takin a rawn hawi chhuak bawk a, bedroom a ka pasiam a awm pawh a rawn tlan chhuak vat a, thil awmzian zawh chuan engmah sawi duh si lo. A hnua min hrilh leh danin. Muani, lungleng taka kawngkhar bula thu lai kha ka nutluang inthiar zo bathroom atanga chhuak chuan a fapa Lawmsang zual ang kuah tuma lo hel sek a hmu ni awm e. Muani hriata sawi duh loh avangin a lo zep mai mai a lo ni a. A thil hmu sawi zawh chuan ka pa Siama chu lungawi lo thelh nghe nghe a. Engah nge mahni fate hlau ai ṭe chiam? tiin a hau zui nghe nghe a ni. Veng chhung hruaitute rilru pawh a hah a, veng dang ten kan veng chhung an ṭih phah mai ang tih chu hlau viau mah se social media chak tawh si a, a darh chhuak lo thei si lo a ni. Police te atanga hmalakna kan hmuh awm chhun chu Lawmsangzuali Bonia Lalthiangin Pu Rama huana hnathawk Burma ho in min fawp a ti a, Burma ho kha thu zawh fi a ni mai a, anni pathum lah chuan an lo pha nasa mai si. Khami nia Lawmsangzual an hmuh loh thu leh Lalthiangi chu an lo fiam ngei a, mahse kut hmawr pawn khawih miah loh thu chuan an tang ve nasa viau si. Ka chhungten len chhuah vek avangin zan khat ka chaw ei kham chu varanda ah hian ka lo mu thlu a. Ka mumang lama ka thianpa Lawmsangzuala ka hmuh lai ni kher nen ka bawp chu za zawk a, ka phu chiang kher mai. Ka harh chuan ka hmaah chuan Lalthiangi bawk chu lo ding leh chhur tawh a, a lo la nui vur vur zui. Khawi maw, hmeh tur thei thur min lo pe teh, tiin a zu hmeh tur eng emaw min dil duh mai mai chu lo niin kut thlak hial mai ka duh a. Enge mi mutui lai mi kaih thawh ziah, hrim hrimin hmeichhia ve si zu te in ziah tawh suh, ka ti hluk a. Khumah mu la ni mai lawm. Kawnga kal tan pawh i hmuh theih vek a, ka hmuh che ka lo bia che ni mai lawm. Min ti let ve vat a, min en kalh mai leh nghal. Dik tak chuan Lalthiangi hi a hmel chu chhe hran lo. Sawi tawh angin a chhungte leh khawtlangin kan en dan leh biak dan a dik lo va, harhfima khaw eng hmachhawn chak awm loh raiin kan siam a, chu chuan ama ti bawr chhawr ve em a ni. Engmah thei tur ka nei lo, han haw rawh, tih leh inchhunga luh ka rual a. Zu in ru tura chhuak ka nia ka haw leh daihin a rawn ti lang lang a, chhan pawh ka tum tawh lem lo. Thil hrilh tur che ka nei nia, rei vak lo ah chuan a rawn ti leh dak dak a, a aw tang chuan a inthlahrung ve deuh tih hriat. Keimah chavin ka awm tih hria a, min beisei a nih ka ring mai a, ka nuih chu za ruh ang reng hle mai. Ngawi renga TV ka ensan lai chuan ka nu lo haw thawm leh, I lo leng a ni maw Thiangte, inchhungah lo lut la, a tih thawm te chu ka hre reng a. Engtin nge ninchhan pawh ngaihtuah tawh lovin ka mumang chu ka ngaihtuah chhuak hlawl mai a. Mama, i thian Palawm Sangzuala thla Cindy-na hmu ni awm e. Khi, tunah hospital an tlan chhoh pui a, a tha lo viau an tia. A tih chuan ka insiam a, thil thlen dan ngaihven tum chuan hospital lamah chuan ka tlan chho ve nghal vat a. Enge thil awmzia? Amah Cindy hmun phal tawh lo avangin pawn a lo awm ve te chu ka zawt hlawm a. Thlanmual an thil tawn vang a ni awm e tih bakin min chhang lo. Tleirawl chu tia zana zana thlanmual a vanduaina tawk meuh chu a chhungte hriatpuina a tel lo a niang maw? Ka ti rilru nghal a. A hnua ka hriat leh danin Cindy leh bialpa Joseph-a te thla eng lawm chance nei lai chu ka thianpa Lawmsangzuala thlain a lo inlar khum a ni awm e. A hrim hrimin thla te chuan en hun bi nei a, lung a ti leng a, hmu nuam a. Mahni zahawmna hloh phah nan leh nun chhiat phah hial nana thla eng lo lawm fal hi eng nge maw tulna le? Thla eng lawm e ti lo chuan thlan mual thim lai an chu a, inchhunga chhungte la pui thiam lo tawk lek a la inti naute si kha thlan mual thim laiah chuan a lo puitling tawh viau a niang. Chutiangin Joseph-a pawh thawh peih nei si lo khan tih hre nei lo tih hriat a, chhungte tana la rintlak hauh lo kha a bialnu Cindy bulah chuan a lo insawi rinawm em em thung a, Engtikah mah ka phatsan ngai lovang che, tiin Cindy chu lo thlem tang tang a, Cindy kawr awm a zen luh. An tum ram an thleng tep tihah chuan thlan mual chhak lam thlan lung chu ri dawt mai a, an phu chiang dun ngei mai. Thlan lung chung atanga nasa taka ka thianpa thlaina rawn insiam chhiat khum meuh chuan engtik lai mah kalsan lo tura intiamtu Joseph-a pawhin hmanhmawh bak lengin Cindy chu tlan chhiat san hlawp hlawp a. Khami zan khan Cindy kha boral em lo mah se, kha thil thleng avang khan ngai a awh leh thei tawh lo va, dinhmun pangngai awh leh pha tawh lovin thih ngam lek lek a nat buai a chin phah ta a ni. Apu Siam! Apu Siam! Lawmsangzuala te ina ka Pasiama te khawhar hnem tuma kan thut khawm lai chuan tleirawl pakhat hian tap tuauin Pasiama chu rawn au va, kan chhuak nghal vat hlawm a. Enge ni? Enge ni? Inchhungah chuan hruaiin kan hnem laih laih a, a hlauh luatah zun a lo cheh pur a. Kan thlamuan viau hnu chuan lungchhe insum tih hriat takin A nu in kuvarah dah tura tir a nih thu te, Pasiama te inthlen hma barrel bul thim laia a thian Palawmsang Zuala'n a lo insiam chhiat khum thu te chu sawi ta mai a, ka Pasiama chu hui pap pap a. Bawiha, hetiang em em lo deuh hian le, a ti sap a. Pawnah ka tlan chhuak nghal vat a, ka Pasiama te in hi fal deuh avangin kawngpui pangngai ka han pawh meuh chuan a lo reh duak tawh. Thianpa, ka hmuhah lo inlar ve teh, ka ti rilru a. Let leh tuma ka inher lai chuan Siampui dawr kal haw chu rawn rak thla teng tung mai a, a hlau lutuk chu min rawn bawh rawp rawp a ni ber mai. U Lawmsangzuala, khilai lam khuang kungah khian a letling zawngin a inkhai, tiin in lam pan chuan a tlan thla leh ta nal nal a. Lam khuang kung awmna lam chu ka pan chho vat a. A chhak deuh a lo awm ho chu Siampui au thawm hriain an lo chhuak ve nghal vat hlawm a, thil awm dan min zawh chuan chhang tha vak duh lo mai la, an hrethiam tlang hlawm ve tho niin a lang. Mawi te thian ho in sak lai chung zawl an zai chu an zai tui laiin an awmna bul barrel chu a rawn invawm ri dawt mai a, an zai an tawp nghal chat. Inchung atanga inhnuai panna step a tu emaw kal thla hi hnung lam an hmu zuai a, an zinga upa ber tih takah Mawi chuan, Hey, tunge? tih leh um thlak a rual a, an thian dang ten nih ringin midang chuan an lo uk sak lem lo. Rei vak loah chuan Mawi chu rawn chho leh mai a. Tunge a? tih an lo zawh chuan, Haw ang u, a ti nghut a. A hmel chu dawl danga a pawr fep reuh a, a thiante pawh chuan mak an ti hle mai. An thian zinga pakhat chu kuah tawpin, Min hruai haw rawh u, a ti khur dar dar a. A thianten a ngaihna hre lo zet an hruai haw hnu chuan a thil tawn, Lawmsangzuala thla inhaw tura a lo tih thu chu sawi tam mai a ni. A thian dangte pawh chuan an hlau hnuhnawh hle mai a, mahniin a haw ngam lovin Mawia tenah chuan an riah ve phah ta ringawt mai a ni. Inah chuan ka pasiama te chhung leh thian tha zual te, police te nen chuan kan awm ho thap a. Tunge min rawn phone tu kha? Police pakhat chuan a ti a. Ka pasiama te chhung chuan a ngaihna an hre lo hle mai. A hnuah Lalthiangi zurui a rawn lut leh chur chur a, kan thian pakhat chuan, Buaina tawh lai laiin i zurui hi rawn lang ve sek lo teh, tia chhuah tir a tum chu ka lo khap vat a. Kawngka ka kalh that lai chu min en thap a. Thiangi, sawi rawh le, ka ti bul nghut a. A kun ngur a, a rawn hawi chhuak eih lo. Midang awm ve te chuan a ngaihna an hriat loh hmel hlawm khawp mai. Enge sawi tur a awm a mi? Ka hmawlh hian sawi tir kher ngai a ni maw? Tia police paina tin lai chuan i hmawlh ken lai vang ni lovin ka sawi ang. Hman atang tawh khan ka thusawi hi ngaih pawimawh hlawh ve thin se chuan tun dinhmun hi thleng lovang. A mittui a rawn hnam chhuak zawih zawih a. Ka pasal khai thah maw? I eng pawi nge sawi a? I va sual ve, ka nun i ti chhe vek asin. Tia Muanin tap chunga rawn benna pawh chu dawh hle hle a. I nun chhiat hma khan ka nun hi chhe daih tawh asin, tih leh thlalak hlui pakhat rawn phawrh a rual a. Khawtlangah hnawl ka ni a, hawisan ka ni a, tho chhuak tura ka ke ka pen ve piangin ka kut min chelh sak tun awm ngai lo. Misual, mi mawl, bawl theih, zu heh tia hriat ka ni a, ka hre vek, engmah kha ka hei lo asin. Mi a ang maiin min bia a, a miah lo kha mi a ang vekin min en a, min thinhrik a, khawtlang tana ka thil tha tih ve aiin ka rah sual hin sawi duh zawk a, a mittui a hru zeuh a. Ni e, khang zawng zawng kha tuar tlak ka nia lawm. A chhan chu min hring tunu ngei pawhin min duh lova, hnuchham enkawlnaah min hnutchhiah miau alawm. A tap a insum zo tawh lo. Mi fate anga awm ve te chu ka chak ve thei asin. In tha leh hlawm lutuk a, in zingah ka leng ve thin lo a ni. A tih lai chuan a kuta thlalak ken lai chu kan en sak a, mak kan ti hlawm ngei mai. Chu thlalak chu ka nutluangi thlalak a ni. Lalthiangin, Min hringtunu ka nu ngei pawhin min kalsan, a tih khan a lo inhrethiam tawh ni ngei ang, kil khatah a lo tap zawih zawih a. Ka nu hmangaihna dawn te, ka nu hnen atanga malsawmna dawn te kha ka chak ve thei lutuk alawm. Mahse ka thei si lo va, thei a hnekin ka nu chuan min hrethiam lovin mi zingah fiamthu thawh nan min hmang thin. Ka nu, ka tet laia min duh lo min kalsan tu nu ngei khan. Lawmsangzuala hlim taka awm bik kha ka hrethiam thei lo va, ramhnuaia kal kha zuiin ka that ta a ni, tiin a thah dan leh ruanga dah thatna hmun chu sawi ta a. Tun hnuah chuan hre tawh rawh u, mi ang pha lo kan ni emaw, drugs addict kan ni emaw, zu in mi pawh ni ila Pathian thil siam tho kan ni a, kan hlu ve tho. In ran te, ram thim te in hmangaih a, in vei ang khan in bul vela mi min vei pha lo a, min hmangaih pha lo a nih chuan siamtu kut chhuak ropui zia in la hre lo a ni. Kan dik lohna tam tak karah hian thatna te, ropuina te kan nei ve tho asin, tiin a mittui a hru nawk nawk a. Police in man tum an rawn pan lai chuan, Tlem ka la nei, kan ti zo lo lo lawks, tih leh kawng atanga zu pai chu rawn lek chhuakin a bur chuan a ing khawlh khawlh a. A tawp ta.